ole amasa in ngai thatu le thlir tu zong zong te chi bai le vek ule tun tuma chuan boru ka mai al thlok mak tak mai atak nge ya thil thleng ngai nom em mai kan ngai thadon ani uluk deuin min lo ngai thak sak don nia tuna ka thuron soi tur hi kum sang kha jakwa somriat pali kum hlui tha zana bak tong khu atanga pulien ru mate chung ko in tuirial lui dunga mai al mak tak mai boru ka thlok ri hlup an mu chan chin ani a angai thatu te tana achian jok theinan keima ton angin karon soile mai don ani hemi zan hian kan chung ko chuan kum thar lo thleng mek chulomin mizau bu ban zinga mitam tak kena tui bera an soi fo thin trai sanghar changban nge mai chukangin tap chaka chuan kan thu khom ve lai maya hemi zan hian khuwa hi du thu samin a vote ti ta ila adik thokhat viau ome kan khuwa chuan kum hlui thla na le kum thar lom na lam hoi chi sang le puak thei chi ho ti chu kan hal zo thokhat to a khoi mulai veng kir khor dewa te chuan akha to ka hal pu ron rile pho bak chu thom dang hriat tur awang to hle ani chuti lai chuan aizol lam kan han hoi thla a aizol lama ve thung ero chuan an la hal na savet vet khop mai vengkina chuan hal moi chitin reng te chu boruaka ala phe zoi reng mai ani aizol le kan khuwa hi in hladeu tak nima sela ain ipthat em awangin heng aizol hal moi halai te mu thei chau kan ni thung kan venga chuan nula le tlangwal te rek khuara ar kang le changban kang mitem te bak chu mani in luma tui takamu in an hnar bur to nge yang le chu zan thiang re tak maya chuan tlangwal rual khat thlaiwar tum ni om tak te hian an gitar chu veng mong lam pana an per riliam vong ri chuan ngai tu ati thuin lung ati leng du khop mai ka soi to angkhan keini chung kwa po chu hemizan hemi zing anima to zo ke hian kum thar lom chuan changban kangin tap chaka chuan kan la thu khom ve laya kan lamu chi lo thung heti hun hi january ni khat sang kha jakwa somriat pali jing lam dar som pani le minute somli panga bor vel ani ome chutia thingpui le changban tui tak maya ina kan ei mol lai chuan kan mi khual nu pitua ru ni kum somriat mi vel om hi kan tuk vera chuan zunram thiar tura awa chuak chule man mo em aron tan lut le ngalin aron sarak chel chul maya chuta le keini chung kwa lameng om chun hau te chule man mo takin kan tuk ver lampan chuan kan tlan phei ta hloma chuta kan thil wa mu chu amak kan tinge mai voin ni thleng hian khamizana thil thleng mak tak mai kha enge ni ang thleng thlok thei UFO anti te hi ani thei mai angem ti hi karil ruwa ala cham thareng mai zong ani hi hemi tuma kan thil mu mak tak mai chu hetiang hi ani kan thil mu in tran na lai vel chu tuirial luidung tuiri tai chua chung zon metar zanga bor vel sang emo aya sang deu emo ani nge yang chuta chuan eng light mak tak mai hi thokin al ri hlup maya kan na tanga alan dan chuan fit za som ni vela sei fit som thum vela hlai kilinei rectangular shape hi ania me al hlom lian pui hi boruaka chuan marlam panin tuirial dung zela chuan athok al ri hlup mai ani chutia boruaka mai al mak tak mai thlok chuan annuaya tuirial dung ram ngo thingle mau ho zong tele thing sei tlang pang ho te chu chun eng ang mai chiang hian azu chun eng rui thei hial ani he mai al hlom thlok hi chutia a thlo reng lai te chuan killi nei zela omin ari khian ari hlup reng maya engma mei cher ek kan ti ang chi hi a thlau hian a thlau lo reng mai chu thil mak tak zong ani ti chuan tuirial luidung chu zo zelin aizol lampan chuan a thlok phei ve ta zela chiteluin tuirial lui aron finalai zone vela chuan chumai al eng mak tak mai chu zoi al nep thretin voile khata athim tarup mai ani
he mai al thok mak tak mai hi kan mu ve china a tho rei zong hi minute som atanga minute som panga bor vel chu ni ngei tura kan ngai hun le ni thla le kum te avei tam to awangin he mai al thok mak tak mai tho rei zong hi chiang taka hriat har to ani he eng mak tak mai hi khoya thanga ron kal nge ani a khoya kal tur nge ani ti chu chan na thei si lo zo na ani kum khuwa reng mai don ani he mai al eng mak tak mai hi khodang ho tele abik takin khothlang tlang dung chim phei tlang dung ho khuan an mu ve lo chu ke ni chung ko chuan kan thre ho lova thil chiang tak ero chu khati laya AIR aizol station khan atuk lama emo anu dewa emo khan chanchin thara khan apuang ho lo mai le khati hun laya Mizoram chanchin bu sang ni tin chanchin bu te kar tin chanchin bu ho tele thakip chuak chanchin bu ho renga khan he thil theng mak tak mai chanchin hi tuma rengin an chanchin bu khan juk chua ho lovamale he thil theng mak tak mai hi ang thil nge ni ta angle ar sidanga mi cheng alien anti ho te thil ti ani thei mai angem nge thleng thlok thei kan ti mai UFO te thil ti zok le a chan na chu vo in ni thleng po hian kan la hre thei ta chuang lo chu ani tak hi khamei al hlom lian tak le mak tak mai thlok ri hlup kha eng tak ni ang mole ole khati zong khani phot sela piliani thil ton mak le lo om tak mai hi lo ngai thlak chun zom lok te ang kum sang ni panga kha ani a piliani hi thingtlang kho pakhata om ani piliani hian a seidan chuan kan khuwa hian khomong lam ramwak ten ram an kalna lam konga hian kan oma kan in pia loka hian tei khur lian thapa ngai ve tak khotlang ina kan rin ber hi omin si tui ti tok te po anom thua bok zanlaya ka zun aron chu hian kotlaya ka chuaka ka jung mai thina chu ka ti thandan ani awangin ngaya ka nei to a ma se zan kha chu ka zun chuak hian jingda ni vela hian min ti har hlol maya zandanga ka ti thinang tho chuan pona jung tur chuan ka wa chuak li a kan kot atang chuan tui khur lian omna chu alan thei thin awang hian zun pa hoi phei zeu hi ka ching thina hemizan ka jung zet chu thil dang lam tak mai ka tong ta tat mai chutia ka zun mek lai chuan tui khur omna lam ka wa hoi phei chule nu pakhat lian pui mai hian naw lo oi dur maya ka thil mu chuan min thongin ka phudeu zok maya ka mu chuak chu re chiang kher mai ka multhi ading ur thei tun angzan lai ya tunge solai huna so naw omanga kan then om hnai vaya naw om rol nei anom der silo ka thil mu chu mi hring pa ngai ni thein ka hrelowa chu vele ka hlau lutuk chi in chunga ka tlan lut nga la kan pa mu chu kai thau nga lin ka thil mu danglam le lo om tak mai chu kan pa chu hril nga lin thil om dan vel ka hril nu chuan kan pa nen chuan bel chiang turin kan va chuak le a ma se engma mu tur lo om to lova chu chuan ka hlau ati zual hle mai kan pa la chuan amu ve si lo awang chuan imit vai mai ni chu min ti sak vel mai maya kela chu kan pa chuan min ngai ho sak em awang chuan kan pa chu ka ngei lek zoka chutia ka thil mu mak tak mai kan pa ni na bel chiang tura tui khura kan om lai chuan kan thlang loka chuan note tapri chu kan threle ta a kan pa nen chuan ding phutin kanin ena kan phu chiang kher mai chu vele kan pa chuan juk en fie tumin azukal tha a kema om ka hlowa wang chuan kan pa chu zui ve ngalin kan rishriat na lam chu kan juk pan zela kan kal nai paule note om na chu alat ve zela wangin kan pa chuan mihring ani theilo ho chawang zui chi ani love atita a thui ve angreng kan kal nu chuan kan pa nen chuan kan thil chui lai chu du tokin kan ho chhota ani hemi nu hian ka thil mu chuan min thon em awang chuan hlo na in ka khata chin khat po ching le mi lovin kameng tlai war thak ani ole khati zong kha tun tu matla sang le ram hoi story ngai nom tak le thil thleng danglam tak mai chanchin karon soi thei chuni sela
không in he channel hi min lo like saka min lo share dar saka la subscribe lo zong zong te min lo subscribe sak le theu turin ka som le du cheu ani e